Savawm kha a zavai khanin sawm sawm paruk sawm pahnih maw sawm pahnih vel kha a ni ta chu chu i aw leh i kah kha a ni ta in savawm aw ah hianin ah eng emaw han nuih zat thlak deuh te leh khami tum kha chu a han tia han hriat reng tur ang chi kha a awm ngeiin ka ring a chu chu ngaithla chho teng a. Thiante nia a sawi chu hrem lo tur a ngai la. Umm a hrem lo a. Keimah ka awm a ka ngaihtuah pawh ka nuih hi la zan tlat zel chu kan awm hmasak ber ka kap a a lo tho leh a mi rawn zuan ka tih kha khang vel te kha an lo hlau an lo hlau em em hi lo nia thang en khan hri ta riau a an lo awk leh ngei zel a tum khat pawh chei tha turin kan kal a kan awk an awh tawh hnu khan khu eng emawni awk a a veng nasa mai a nghal chang nge eng savawm maw ka tia ka zu en chiang e ka tih rual rual khan thiante pahnih kha thingah khan an lawn ta nih bulah khan lawn san zawk khan in chu hmasak zawk khan in chu ka ko ke chu a lawm deuh te ka beng ei rap te ni te a va buai tak rawn a hlauhawm hleinem lo kal rawh u chhuah lawn a ngai hleinem ka tia zu kal suh te tia ka kal loh ten mawle ka en chiang dawn lo ka tia rawn lawn ve rawh te khan tia An inchuh nasa mai an pu tun nia maw? An nuih zat thla tak a, chuan ka zu en kha sanghal lek kha lo nia. E hei sanghal a nia hlauhawm loh ka tih takah kha chuanin an lo chhuk thla thlat a. Chuan tum khat chu min rawn koh ka tih chu a upa ber khanin a hlau bawk chiah. Thlamah khanin kal rawh u, i va committee leh phawt ang a ti thin a tih dan tur khan va rel a. Kei chu Va beih ka duh lo, a awm awmin awm se la, a duh leh chhuak a duh lo leh chhuak lo a, va tih zui leh hi ka duh tawh lo reng reng a tia, upa ber si khan upa ber si chuti anga a hlauhawm zawng hlir a i sawi te chuanin I fate leh a nang ai naupang ho hlir kan ni sia, kan tan hlauh loh theih hlei nei em ten an ti vel thin a, an han kal phei a bei tur khan amah kha a kal hnai duh si lo thing a lo an zel bawk si an ti a, khati vel khan nia savawm reng reng chu beih hianin. Mi tu maw lo seh ta se pakhat hi zu kal ve leh ta se midang kha kei ve aw tih ang chauh nen tia a pakai zel an tia a ti ang kha nia. Chuvang chuan inchhan ngam a ngai, inchhan dawn phawt chuan a hlauhawm loh. Sanghal te chu tlan pah duk zawrh phah in mi tai hman thin a, savawm te chu chutiang a ni chuang lo va. Mi a beih dawn reng reng hianin tikhan mi hi a rawn din a maw tiang kha nia inrin hman zawkah ka ngai kei chuan lo awm lo zawkah ka ngai. Sanghal chu rang lutuk a rawn phin thin a nih vangin. Rang deuh mai a rawn phin a, a ngho kha chhuak sa vur sia tlan pah khanin a kaw hlawih thei tlat a. A hlauhawm zawmah a nih chu a tawrh. Lo awm zawkah ka ngai kei chu ka hlau zawk keimah chuan. Mawi chu A upa ber chu a va buai thlak ve aw. Buai thlak tum khat pawh kan lo thlangah hianin hei thlam bawr bawk hi nei a, tlaiah khanin khami ni kha kan lo thlawh kha a thahnem kan ngai a, kha ni kha sa bawk si ka hah em em a, tlai thim dawn khanin ih kan ri chumi bawk ami chu pahnih tlangval pahnih khan rawn chho a, hah em em hian kan inkar kha vah loh kha a awm hlek a. Savawm kan awk a, kan tui chawi turin kan kan inbual turin min lo hram khum nasa lutuk a, kan hlau kan tlan chhia an tia, silai kha min rawn kah hlum sak rawn tia, ka hah em a khami tlai kha a tlai tawh bawk sia, silai hi la thla ula lo zu kap mai ta che u a ti, e chi lo kan rawn chho tur pawh hi kan khuh phur lutuk a kan hlau lutuk a helai vah loh kal pawh hi tia an hmel kan en khanin. An hlau riau hian ka hria a nih leh chuti anih chuan ka tia kal ro chhuk thlang ka tia ka zu thlen khanin an bawk ho kha patir te tlangval te kha Paruk lai mawn nih khaw inbual tur a kal kha an tuikawr kawng thlanga an thangah khanin savawm kha lo awk a lo nia, hmulu te kha lo tliak a, tikhan an han en chiang tur khan lo hram khum vak a, luikawr bul kha ni sia a hram ring bawk sin tia an vai tlan chhiat kha lo nia, ka zu thlen chuan an hlau hle nih hi a ka tia. An upa ber kha thlam chungah hian a lo lawn a ni. Thlam chung atang khan ro hi lo rel a, khatiang mihring ka awm thei tih ka hre ngai lo reng. Keima ngaihdan leh ka rilru awm dan ka ngaihtuah khan khatiang mi ka awm thei a pian thei ang tih pawh ka lo ring lo. Ka mak ka ti lutuk a, an khawngaihthlak hi ka ti a. Chuan engtin nge khawilai nge ka ti a, saw lai sawn mi an ti a. Chuan an thlanga mite ramriak khan zawpawn bawk a. Vawiinah hian kan that lo a nih chuan zaninah hian bawk hi riah chhuah san kan ngai ang te kha lo tia hlau em em lutuk kha lo an lo nia. Chuan ka in kal ta, kan kal tak khan ka liam phei tur kha khawngaih kal an tia e kap tur hian kal an ti zanah te tih chi dawn a mi te chu ti nei lawi sia. Khati vel khan nia chaka va kah hlum sak a. A tawng ngai lo leh a la hmu ngai lo tan chuanin hei mahni ram kal ngai lo nih bawk kha chuanin a lo hlauhawm tur chu lo ni ve khatiang taka lo hram khum kha chu maw hram ring bawk sia kuk piak piak mai a. Thau a man tlat dawn nih chu. Nia a lo ni tur lo ni an lo dem awm chuang lo te chu ka ti. Nangni chuan in in kap a, in awk a, in lo tawng nasa a. Nia, min hram khum te pawh kha turah khan kan ngai em aw. Tawng ngai lo tan chuan a awm ve viau tho mai. A hnu han sawi hianin nuihzat thlak hi a ni deuh a, hun lai chuanin a hreawm khawp ang an ni tan pawh. Rammawi pawn a lo hram kher zel i, ka thisen hian a ngam ngang lo a ni te. A rap thlak lo hle ni maw? A hram vel pawh chu. A lian ve bawk sia maw? Hei kan Mizo pipute sahrang te an sawi ve hi lo ni bawk sia. Tin, a seh hi lo na em alawm. Thing pang te pawh keih thla hlawk hlawk thei nia. Hei thing chang herh se kan tih te ang pawh khawn keih thla hlawk hlawk thei nia. A ni leh hemi sakei hi i tawng ve tawh em? Silai kan hum ve atang khan sakei hi awm tawh lo maw? A hma te chuanin kan silai hum hma te chuan heti kan ram kal te leh kha tun hma deuh te chuanin heng lai kawng te chu khawte kan nia kan kar kawng te kha che parawt a nih kha sut lawih lawih ngai hnim bur mai kha ni thin a. Khatiang kha chuan kawngkama a thawm hriat hriat te leh amah hmu thei chiah si lo a, a lo che zut zut tih ang chi te chu ka hmu ve ka tawng ve fo a. Lui kan kal te pawh hianin a sa sehna te aaa hei chu kan thawm a tlan chhian emaw tih ang tur hi chu ka tawng ve zauh zauh. Amah chu keipui ni em tih tur ang chi te mi hram khum te hi chu ka tawng ve tawh tho. Umm. A ni leh keite lampang hi i kap ve. Umm. Kap zauh zauh a sa kan ei duh lem lo a, tun hma hei Vaithang kama chul rama kan kal te kan ram va te pawh hianin an luh lut sia maw an ngei awm ve lutuk a, sazu pawl han vel te hian lo vel ve te an ching a. Kap zauh zauh. A lo hrawk ve deuh khur khur chu ni maw? Lutuk, luh lul tak an nia maw? Hetiang lo awm ta sela min hmuh reng pawh hian in saseng duh lo va, thu ngal mai a. Amah chu va kal chilh tak tak a, va tawn chilh dawn hi chuan an lo tuar ngam leh lo a, an saseng ve leh tho a, hetiang te kha chu an awm. A sa hi A tui ve tho lo maw le aw ka ti a. Hmana kan kah kha chu kan ram vain a ti tha lai lai khan la an ei a tui khawp mai chu an ti a. A tui an ti tlat a ni an englo hian in A maw. keite pawn chi hrang hrang a awm a, a kei sen keite sen bik a khan e chu mi ṭum a mi chu maw. Aw a tui ve tho ang ka ring. Hemi keipui pian ang keite pangngai tak kan tih ang chi chu. An tam lovin ka hria kan khaw ramah hian tun hma atangin kut bawr pawh lian laih mai a zia pawh hei sakir zia ang deuh hi maw tiang hian a awm ta. Kel ral te an awm leh ta keisen te zawng ral tih ang te khatiang kha chi hrang hrangin a awm a ni. Kel ral kan tih ho hianin Kel hi an bei deuh bik tih na mai enge kel ral? A ni deuh a nih ka ring, kel ral an tih na chhan emaw? Thang ah awk fo mai kel ral pawh. Thau duh lek leh nghal a. Tun hnuah hi chuanin a awm tawh lo tiang deuh khan a awm tawh lo. Hei sin chu an la awm. Kan la hmu kan la hmu mai. Hei lo ah te maw? Ramah te. Hemi keipui kan tih ho hi chu a awm tawh lo hlauh chu ni lo ang a, mahse a eng emaw changin kum khatah vawi khat tih ang vel te hian bial a fang ang deuh hian a la awm ang a, Nia, vel hi chu tawh. Awm reng lo ang a, rawn kal zawk ang hi chuan hman kum te pawh vawn vak ramah khan an sawi kha, a hniak te pawh awm an tih kha maw. Tichuan a ni leh hemi ka bualpui ramah hian ram tha kan tih ang velah hianin sele kha awm thin ni khan ka hria a khang kha sele thla tih vel te ah eng eng emaw khanin i tei chhuak tam a an chanchin pawh hi i hre viau in ka ring a kimchang deuh hlekin engvanga thla han la ngei ni a. Tute nen ngei ni a tih te khan kha kim chang deuh hlekin ngaithla chho dawn mawn le? Umm, ka hmuh tir ber chu kan la ram vah thin lai kha nia maw? Chu chuanin favangah hianin sanghal chang tur hianin lo ah ka kal a, lo ral ah khan ral lehlamah khanin pathum hi lo tla ka hmu ta a ni. A kang fim hei kang pik ah khanin kang pik hnuaiah te khan mau rawp te chu lo la awm a nia nga. A kan tir a kang ro kha an ri rawp rawp hi ka hria ka va hawi phei a pahnih pathum an nia a pui leh pa leh naute niin ka hria a pui leh pa kha chu han en pawhin a ki hi tin an lek eng vuk mai hi ka hre mai a chuan a naute kha bawng ai hian a lian tawh mang a bawngpui ai hian a lian a tawhin ka ring a zo bawngpui ai hian maw tiang chu a nia. Ka kap chak lutuk a, lai thil ka keng a, ka en reng reng tla lai kha ka inngaihtuah nasa lutuk a darkar khat ka inngaihtuah a ni. Kap chak em em mai a, kap paila ka tia salian an nia, aaa forest lam hi min man anga tih te chi hrang hrang thil hrang hrang ka ngaihtuah a, chuan kap lo mai ang ka tia ka kalsan ta. Ka kalsan tur te pawh ka hawi let zing alawm. Eh, mi lutuk ang. Eh, ka chak awm tak a ni. Chuan khami khan in thla pung chho ta zel a maw? Eh, tun hnu deuh khanin engti kum nge Baikawn ho Aizawl lama mi ramsa humhalh pawl a inti a. University a mi te leh Mi hrang mi chi hrang hrang kha mi member ho kha doctor te viti doctor te Aizawl dawrkai lian te pawh an nia khang khan lo kal a hei eh Zonet lampanga mi te khatiang ang intel khawm khan lo kal a chu chuanin eh a. Khawmi kan lui dung vanva khawn zuriak mai mai ang an tia enjoyment angin disaster ho te pawh khan an awm thua research bei ho kha khang kha remcha kan la pang an tia kan zuriak a sele hnu kha lo awm thua mai vanva dung kawng ah khan a thla ka han lang e ka tia chuan hei Pu Ropiang khanin ka rawn zui ve ang che tia kan chho ta. Chu chuanin ram kha kang nasa a, ram kangah khanin tlak lam mual dung mual dung hi a awm ta a ni. A chhuah lam zawng kha tul pik a nia, a tlak lam zawng kha hei ram hmun rem lo chhengchhia deuh awi tlan deuh hi a nia, khami kha raw hmun a nia, khami kha kanga a kang chawr leh tawh mautuai ho kha a awm tawh a ni. Kha kha a pik atang khan an zu feh a chhuak thin a, an zu tlan thin a ni. Chu chu mual dungah hian chang ila kan chan sual miah lo vang, ni tlak hma daih hian an tla chhuak ang a, ka tia fit 20 vel a sangah hian kan awm ta a ni. Kan chahna bul chiah khanin rin ang ngei khan an lo chhuak chho ta. Chu chu amah chauh kha a nia, chumi tum chuan a patuai a ki leh beng in chen vel hi nia nga. Kan hnuaiah khan an rawn tlar a, ta camera hi tian ka lo la malh malh a thla kha. Khami kha kan kan lawnna thingah khanin hrui hi zam lawn tuai te hian a uai thla sung a, khami hi kan ti che nia nga ka tia rei vak chu tla hman lo pika bawk khan a lut leh ta. Khatianga salian si pika lut kha a thawm kha ri buan buan turah khan kan lo ngai a lo ni reng reng lo mai. An lut leh kha thawm hi kan hre zui lo reng reng a, a ding reng a nia nga ka tia Kan han chhuk a, kan vawm vel khan thawm pakhat mah kan hre zui tawh lo, a mak lutuk. A mak hle mai. Chuan chumi hnu chuanin research bei hianin Siampuia Aizawl mi University a tuna Assistant Professor ni ta saw Doctorate degree a lakna tur khan zawng chanchin hi zir a duh a. Mizoramah hianin sanctuary hrang hrang hi kal lohna ka nei tawh lo a, zawng hmaisen kan tih hi mi zawng maw ti maw? An vang lutuk a, ka hmu zo tawh lo a tia. Chuan Aizawl a tuna PWDE Lalmama kan tih Lalremruata saw Sawmi nupui saw Latei nia chumi nau chu nia Ziampui chu Lengpui khua maw? Kha kha Lalmama kha min rawn kawh hmuh a min rawn bel ta. Chuan kan va zawng thin a zawng kha. Chu chuanin an tam sele kha pariat vel an awm tawhin ka hria a, an an inthlahpun dan zel ka ngaihtuah khan. Eee hei lawi tlatna runpui ang mai hi nia ah nichin lawkah an inthiar filhim a ni anga tih tur ang khan an zing bawhna te a lo awm dep dup mai a. An hlau thin a Siampuia te khan chanchin hi min zawt uluk khawp a. Lo awm ta se engtin nge i tih ang te an ti a. Awn tlan chhe mai ang chu ka ti a, lo tlan pakhat chauh ni si lo a, tlan chhe lo ta se la engtin nge i tih ang an ti a, min rawn attack se la te an ti a. Aw min attack na na te chuan ka kah mai loh te chuan mahni inven nan te chuan ka ti a. Pakhat kap ta la dang an la awm tho si an ti leh an dil chhut a dang min rawn attack leh ta se la an ti a aw thingah rang deuh a lawn tur ni mai an ti ka ti a kan lawn ve thei si lo lo an ti a a phin hrep cheu mai lo te ka ti a ka tiang vel khan eh hmuh tur hi tam lutuk chu lai chuanin ka ram vang nasa bawk a. Ka hmu zing lutuk ka ap duh ila chu remchang deuh deuh pawh ka hmu ve alawm. Ka bul lawkah te pawh hian sakhi kan han chang a, thinga kan awm te kha tla reng a, darkar hnih darkar thum te pawh hin tla ka en reng zel. Ka enah hian kan en lo a. Vawi khat maiin han kap lo chu in fak awm hle mai, mi tam tak ni se e an kap khawp ang. Ka hi chak awm ve lo ang tun hma kan pi leh pu ten Sairam chhuah ten te maw Sele te pawh kha ka tiang khan hei thang chhuah nan te pawh kan Mizo danah thang chhuah te pawh kha chak awm a tum ve ta ila a tih thei ve awm mai mang e aw ka ti thang chhuah pawh a theih lutuk ang a ni leh a lian ho a chal ho chu eng ang tiat vel nge niang le? An lian khawp mai a, ama te chu a chal tak chu hnai te ah chuan ka hmu lo. Ka hriat dan chuan a rual tam lai pawh khanin eh a chal hi a awm reng lovin ka hria a, tian a nu hur a awm hianin a rawn fin leh chauh zelin ka hria. Ram hrangah hmun hranah hian an kal leh daih zel emaw aw te chu ka ti. A len chu lian khat hle a ni maw? A ni leh sele ho hian a tui pal var leh var lo tih te hi awm em kha? Chu awm chu tia maw? Helaia kan sele kawl kha chu chu register ho chuanin Burma species a ni hi an tia, a tui pal var vek an ni, a var lo pawh khan a awm lo. A ni saw a ram tha lai ah buh ah chawhlawkna mual kan tih kha a nih hmel a aw. Tilpui mual ah sawn an che tlat ber maw? Chuan hetah uite me leh tlak deng pang te pawh saw an rawn thleng ve thin a. A ram ngaw hemi ngawpuiah hian an tla ngai lo tluk a ni. Rambua piangah an tla peh tur a tam a maw? Rambua piang han ti la. Entir nan Telpui mual ramah ro ro pawh kan va nei bua laiah khan an tla duh bik a, chawpeh tur kha lo chawr thar kha tam thin a. Hei mau thel, mau hmun thelah ringawt te chuanin an tan ei tur avanga dik khawp mai te lo. An tlat na te chu an tun thleng sawnin saw an rawn kalna saw khuar kulh mai a ni. Awm rih rih mai a ni. Tun hnuah hianin an la awm chho zel turah a ngai ta ila. Eng ang nge maw la awm ang ni? An insawn an insawn ve em aw khaw dangah te hian. Aw sawn e. Sawtah hmun tlang ram te, Phaileng ram te, Haulawng ram te, Lungmawi te, khitah Charzawl te an kar tawn a maw kha ngai pawh khan. Tunah hian a awm tawh emaw ka hre lo. Kut inthlak miah lo chu. Kan ram vak ngai ta si lo maw? Aw, in fak awm hle mai. A thlalak zawng ten in han ti hlauh zawk a, chulai taka chu in fing in a in ti tha khawp mai. A ni leh, chumi research a rawn titu te zawng hmai sen kan tih chu in zawn hmuh pui ta em? Umm, a mak tak tak a khang lai khanin a hma kha chuan kan kap kan kap thin a maw? Kap hnem nei ngei pawh khan lo an nghal thei sia. Ka duh leh duh lo thu ang kha ka ngai deuh a, thla la tura kan han zawn takah khan kan ti fuh thei reng reng lo mai a, a mak lutuk a. A hma te chuan a mawng an riak tur kan chan te khan an rawn kal nasa ti khan kan en a, an hlei sia eee an hlei dan hlei dan chu an serh te an inkhalh sak a ti khan an indawh a, hrik te an in en sak a khatiang reng reng khan nia mahse thla kan la dawn kha chuanin kan beidawng tep alawm eh tia An thawm ka hria, ka han um pawh khan camera nen khanin silaia kan kah a kah thei mai ang kha thla lak chuan a fiah thei ta lo a ni. Entir nan a mei te a lan chian a ngai a hmai te evidence atana khan zawng dang nen khan in ang lo a ni, zawng hmai sen ngei a ni tih, zawng mawt ngei a ni tih finfiahna tur atanah khan a ngai si a. Chu pawh chuanin ka um thui alawm hemi Favang tir October thla eh khaw ruah tui la tlak lai khan insia tho sin tam si. Kan um chho kha kawr bar ban mu ringawt hi ka bawk sia. An thlalak theih mai ka inrin avang khan ka hmanhmawh tawh bawk sia. An kal ve pawh ka phal hlei nem kan lo kal ve ngan te eng kal ve chuan thla kan la thei lo ang ka tia thla hmanah khan ka lo awm tir a. Kan um ta zel a. Ka um thui khawp mai. Thla ka la thei dawn lo aniang a ka ti a, hnai te te kha chu ka hmu thin a mahse hetia hnaihna lo phen riau riau kha chuanin a fiah thei ta lo a ni camera chuan. Kap dawn ila chu pahnih pathum ka kap thei tawh tih ah khan thlalak kha a la thei tlat lo a, engtin ka ti ngawt ka ti a, ngaihtuahna ka hmang ta, ka inhmuh tir zeuh ang a ka biru leng ka ti a, ka inhmuh tir ta zeuh a pakhat kha chuan changel phenah khan changel karah khan ka biru leh a, ka che duh ta lo a ni. Che lo khan camera kha ka tin sa tih hian chuan min rawn chian ta ngei a, min rawn thlek nasa ling let te hian a insawn a, awm dan chi hrang hrang kha min rawn thlek ta tak tak a, kha tak mai kha ka la ta malh malh a, a dang te pawh kha lo kal a, ka duh tawk a ka lak hnuah khanin tho si lah chu tlai bei thet. Thet mai a, ka che ngam tawh si lo te ka zu chhem thin ka ngaihmawh zual lai hi chhem thlawk a, a then chuan thlawk duh lem lo a, ka duh tawk ka lak hnu khanin ka che ta, kan che tah kha chuan eee hei an darh rang lutuk a, an lawm khawp mai Siampuia pawh chu thlamah Kan haw thla an rawn en a, an lawm lutuk a, an lam vel a. A pawimawh ve maw doctorate degree a neihna tur kha, khami ber kha tanna a nei ta a ni. La ta lo ila chu doctorate degree kha PhD kha a nei thei dawn lo tihna kha ni mai a. Kan lawm, ka lawmpui khawp mai kei pawh. A nih chu. I thluak i hmang thiam em mai a. In inhmuh tir zeuh a an rawn chian leh khalai taka kha i thluak i hmang thiam em Nia ramsa hian in a mak lutuk eh mit Mit hi hmuh hin tum tlat mai maw? Mit an hmuh chian chiah hi chuanin min hlau khawp mai a. Ka kun tlat i camera chiah ka en ta a ni. An ni hetah khan an awm ta. Camera khan helai khan a screen kha ka keng lek ta maw? Ti lek a. Ka en a ka kun tlat a tiang. Khatiang kha chuanin mi hi enge ka nih tih kha mi hriat chian hin tum a. Chet hma chuan min thlek nasa khawp mai a, chi hrang hrang lan dan chi hrang hranga thla ka lak hnu khan ka che ta chauh a ni. Umm i tur chhel hle mai kawr ban bul nena thosi tam lutuk karah ka tih na han beih chauh. Khang lai khanin register ho kha University mi ho kha an rawn kal nual a, hei ramsa nungcha te tam an ti a. a kal tlak khan tia chu chu helai pawh sanctuary a siam a sorkar te hianin mi model ta sela tih te pawh an ngaihtuahna a awm thut thut kha hetiang kha rilru dan te pawh a ni. Siampui atan chuanin a hlauhawm dawn em a nih chu. Eh, entir nan nangin nangni rawn bel lo ta che u sela sawi deuh khan ah PhD kha a hmu lo mai thei tih kha a ni. Umm, a ni ve tho mai. Sanctuary, Mizoram Sanctuary hrang hrang kha ka kal kim vek tawh a, lak tur awm lo an ti a maw an beidawng kha a ni. A mak hle mai a, lo vang hle a nih chu a. Nia, awm chu awm tho ang a, amah chu Thlalak a hmuh phak ah khan an awm tawh lo te pawh a ni thei. An ṭi tawng a maw? Umm. A nuai tel pawn eh hei chu tih la a nuai tel pawha lei ngam tur a nih chu a. Chutiang te chu a lawmawm dawn em mai. Anmahni in veh ta se an hlawhtling chuangin ka ring miah lo. Umm. An la thei lo ang. Umm. Lak la thei lo tawp ang. Eh ka in fak thil pawh ni loin idea a ngai a, thawm dim thiam a ngai a, fit a ngai bawk. A dik khawp ang. Thawm dim tur chuan fit hi lo ngai em maw? Eh a tuar chhel ka tia Aizawl khawpui khawsa thang an nia, ram kal dan kan zirtir tak tak te kha, kham kal te dan te ka zirtir a, awi ṭenah te hnim te tak te hianin Hei hi vuan in vuan la, bal marawh chu hei hi weight nghah loh tur a nia, balance siam nan a inhmang chauh ang a tih thlengin eh theory ka hrilh bakah practical hian ka ti hmasa thin a, chutiang chuan kan inti alawm thawm dim hi ngai tawh thin sia maw? Vawikhat phei chu rawn chhuk kha awi tlan a si a zawng riahna kan chang tur kha. Kawr kamah hianin mau rawp karah awi si hei rawn vuan anga ballet siam nan hmang a ka tia ka hrilh a ka kal thla kha mi rawn fin thla rawk mai kawr a rawn ri thla rum rum mai a a khawngaih thlak a mit mai hi veng zawk a veng leh ling em em mai a tum pawh kha tuma hlawhtling tlak pawh niin ka hria a ruah sur chung pawhin tikhan kan vak a chhun zanin Thal khawrum laiin tui hal em em tui awm lohna hmunah te kan kal a, tui kan tla lo va, ram kang ten min dang a, kal chak te ngai a theihtawp chhuah rawh u ka tia, in kan thlen te khanin a nu bulah te hian a vui a, a huna min kher lo tuk a, kal chak thei tuk a te tia khatiang vel te khan nia, amah chu khan te pawh hma ka ngaih vang vek kha nia, ram kang te khanin min Min tlak khalh dawn a, kham hrang hmun a ni sia. Heta min tlak khalh chuan kan tan awm ngain a awm dawn lo a, hei kan kal pelh vat a ngai tih te avang khanin ka kal chak pui a, kan zar te pawh an. Engkim hretu ram chinchang leh a thil nihna lo hre tawh sa i nia, anni chuan khatiang khan hre kil kel dawn lo va, hmanhmawh hun te a han muang chan deuh hun te hang zawng zawng kha in lo kai hruai a, an ni tan chuan a lawmawm hle a nih chu. Tin chu mai bak an ni pawn fakawm i sawi ang deuh khan khawpuiah tichuan an awm a, heng laiah theihpa tawp an rawn chhuah hlawhtling tlak an ni ve hrim hrim bawk a nih chu. A ni Siampuia lo kha midang han tihpui han ang chi kha engang nge an rawn beisei ve? Aw a rawn kal a maw? Mahse, Siampui ang taka khatianga rawn focus bing lutuk nei Kha chuan ni lo a, rul zir te, chu u lampang te, sava te khatiang te kha chuan lo kal ve fo ha huk te. Ha huk thla pawh kan la nasa. Ha huk hi tunah hian a la awm ni hian ka hria a. Hei lai khaw bulah te pawh kan la ban nawm lo hi. Uime hian Hei hman atang pawhin tunah thleng hianin in la humhalh chho zel hi a tha khawp mai. Nia, hau hu khi chu e humhalh tlat tur a ni ringawt mai a ni. Chung laia in han vak vela chu a chaw ei mang lo tih te tui hal lutuk a khang khan in tuar in pal tlang nasa awm hle ka hre mai a. Nia, tumkhat pawh chu Kan zan haw tum chuanin pik kan su nasa sia ramkang nen boruak hi lum hulh hulh mai a, boruak kha sen sa tawh sia maw April thla chho vel May thla chho vel te a nia. Eh an ka chak ber chu in thlenna in hmasa ber a tui dil a inkhawlh khawlh ka chak tawn te a. Khatiang vel te kha nia tui hlir hi thinlunga a awm chang te pawh a awm tui hal lutuk kha. Eh a ni lutuk ang. Khang hei khua lum chinah chuanin kan nih theuh hi awm hunah pawh kan in pawp pawp zel a. A ni le tun hnuah hian chung ho chuan ah chung ho han tila tawngkam mawi lo ni lo sela ih research rawn ti ho researcher ho chuan nangmah rawn A beh chhan ho te chuan an la hre zui ve cheu em? Umm, hre ve e. Umm. Ah, kan inbe lutuk, zing tawh lutuk lo a. Aw. Amaherawh chu Siampuia te ang te pawh kan fate Aizawla college an kal te hian a inah te lo awmpui a, khatiang te khanin Va tluk luh nan tak te pawh hian an hmang chho alawm. E, a fel khawp mai a chu a, tiang hi kan duh mihring mi tam tak hianin duh kan han hmu ta cheng a, reh vang vang te hi kan awm thin a, ani chu a fel khawp mai chu in la inhre zui a. Hei Khang lai bike pawn a lo kal Mamuana te pawh tuna Lunglei SP hi Police SP maw heng te pawh hi nia mahni kar te pawh khan a lo zin ve leh a hetiang khan min rawn ngaina der ve zui reng khawp mai hi an fel a a lawmawm chu a inngei nat awm a nia tiang na nana chu. Khang lai research a lo kal kha. Doctorate degree hei PhD nei lo fur tawh RC a te Tripura awm a eng khan Samuel a te ang te pawh maw. Helai ram chu a hausa ru riau a nih chu. Hausa e tun hma kha chuan hausa thei lutuk a maw. Amaherawhchu chu ngati nge ni saza pulh atang khanin sakhi te pawh i vang ta riau hian ka hriat pul ve nge maw ni dawn a. A nih te pawh ni ve mai thei a ni. Thil awm thei ni ve tlat chu chu maw. Tunlai chuan a hri neuh neuh te hi a tam ve tawh a ramsa ah pawh hian. Nia. A thi then ve tur hi chu nia dam reng tur hi a ni lo va. Hrim hrim a na. Ramhnuaia thi kan han hmuh te pawh hi pul kan han ti mai a. Sanghal te pawh hi thi ve tur an nia lawm. A pul hriat a man loh te pawn dam reng tur an ni bik lo a. Mihring te pawh tikhan kan an lo upa a, an buh tiang deuh khan dam reng tur khan ni bik tlat lo ramsa te pawh. Chung lai hun vel te pawh chu hahthlak viau mahse a lehlamah chuanin a ngaihawm ru phian zel ang a. Ngaihawm ve e. A ni leh, a sakah lamah khan han lut leh lawk ila, Sazuk hi i kap tam em? Kap tam, ka kap lo. Kap, a awh lamah. E, Sazuk awm, kan silai hum reng Sazuk awm tawh lo. E. Kan veng hi Sazuk tamna kha nia maw? Khang lai kha chuan tam em em mai a. Sangkha zakua 70 chho vel te khan. Mahse Haulawng te, Mualthuam te, Uisa thiam nen hian kap nasa la duk a. Bawngrual ang mai hian an awm an tih khang lai chuan lo ah te pawh hian buh te pawh min pe sak nasa thin a maw. A buh te pawh kan hmuh kan hmu a. Silai kan hum ve atang hian a awm tawh lo reng reng. Chu van duai hle mai a. Tum khat thianpa nen khan a lo lut leh zauh kha kan kap a, mahse chu pawh chu a tlu nghal si lo, ui hnuin kan hmu leh a. Ui awm dawn ve. A nih saza lam hi. Saza hi chu tam lutuk that tam lutuk. A nu sa nge pasa hi? E ka hre chuang lo reng reng. E saza chhu i hin tia maw? A nu hi a chhu hi chu ui khawp mai. Ka zep thu cheng lo. Mak hle mai a. Saza hi chu an thah tam ber pawl aniang. Thang an ngam bawk sia maw? Sa aw nuam tak hi ania. A lu te hi tun hma chuan paihte in a ki hi an zawng thin nih kha. Tikhan kan hralh zel, kan hralh mai mai tlawm te te hian. Lungtak te nen te kan inthleng pui a. A nih a chal eng ang vel a chal nge chung ho? Khi kan tar khi. Aw khi ho khi chal an nih khi lo mana. A chal tih ah pawh hian maw? Aw. A ki tha leh tha lo a awm. A ki chhe deuh ang a lang tak te si. Tak lian deuh hian a awm tho a. An lu atang hian an tak len zawng a teh theih loh. A then chu tak te reuh te ki tha em em a awm tho. A mak hle mai a. Nia. A nih saza nge sazukah hian damdawi a awm an tih hi. Saza hian. Helai takah hi. Hei hi an sawi an sawi thin a ka lo la proof ve miah lo a. Ka proof ang ka ti thin ka lo mang hil leh thin a ke karah hian maw a ke kara pawng awmah hian hemi kar tak ami hi damdawi tha lutuk a nia lo tia kha kha a lei te pawh hian an zu liak thin a a lei te pawh hi damdawi a ni an ti leh zel kha a ni maw engah nge zun thumah te an tia mi kha lei that dan te kha an sawi thin hi an sawi tlang lawn te pawh in hria a. Eng eng emaw hian a tha hian tiah tun hnuah hian han tih chi a ni tawh chiah si lo a awm tawh lo ang a ngai ta ila han proof ve ngei te pawh hi that teh reng nen. Ramsa huan an tia tunlai chuan an that ngam tawh si lo a. Ni e, a eng amah hian thah chi hi a ni tawh lo va, humhalh hi a ni vek tawh a, dan hnuaiah dan kho tak hnuaiah awm tawh a. Kawhmawh han bawl vak chi kha a ni tlat tawh lo a ni. A ni leh sakhi ah hianin ih a zang hang leh a buang chi a ni kha nge a zang hang lo? A zang hang chi awm a maw? Tin buang thung chi awm a ni. Chu lo ah chuan khisen kan tia khisen te hi awm leh ta. Khisen hi chu a te a. A sa pawh i tui lo. Tui lo deuh bik. A zang hang hi a lian a. Buang thu mai hi awm a chu chu lian berin ka hria. Ka thah ve tawh chuan maw? Tum khat chu Sakhi chan te nuam thin a, Thlanvawng par hi ka chang a, pahnih hi lo chhuak a, a pa zawk ka kap hmasa ang ka ti a, ka kap kha mual dung takah in net chhuah lam leh tlak lam a liam dawn a, tlang dung chhuah lamah khan a nu kha liam that a, ka kap ve leh khan a pa kha tlak lamah khan a tal thla a, rawn zawng leh ngei ngei ang ka ti a, ka chhuk duh lo a, ka rin ang ka ti ang tak tawk chuan a rawn zawng leh kha lo kal leh dan dan a ka lo kap leh a. Laiphir ka keng a, torch light chhit a ngai bawk sia, a pahnih ka ak bawk a, a rit ve reng. A rit dawn nih chu. Koki kha a indaih chiah bawk si lo, silai ka bah kha tla zel bawk sia, thim chiah torch light hmeh ngai bawk sia, kawng suk chawp ngai nen a hahthlak ve reng khawp mai. Pasaltha hi a chaw ei mumal loin Zan rei deuh deuh ti te, zing han chhuah ti te, nileng a han tei vah hi in ngah em em mai a. Hei taksa hian tun hnuah hianin a tuar deuh ni hian i hria em nangmah hian? E, keimah chuan ka pum lamah hian a tuar deuh ka hria, ka bak chu tuar a tuk pawn ka hre lo a. Nia, a rilru ah khanin a sa ringawt kan in concentrate a maw? Vaimite te pawh engah mah ka ngai ngai lo. Sathawm ka hriat tawh chuan vaimite hi hei sanghal an chan te hian zanah chuan ih khawhnawn lai te lo nia. Sanghal lo kal tawh a lo kal hnaih tawh chuan vaimite hi favai tha pang kan tih ang te hi a ni thet awm a bei thet thet mai a. Hmai te an su nek nek zel mai a. Mahse ka inhiat phal lo reng reng sathawm ka hriat tawh chuan tin a rinawm a nih chuanin Tlaivar thaka chan pawh hi ka peih. A chhuah hma chu tlaivar thak mai ang tih hi ka rilru a awm thin. Hei lo a buh a ei te hi chu a pawi thin a maw kan eizawnna ber a ni bawk a, a ven hi kan tih tur lawm tih nen. Mahni lo ah chauh pawh lo mi lo ka chan pawh ni tho. Kan chhuah ngei ngei ka rinna hi chuan tlaivar thak mai ang ka ti. In pachang thin a ni. I sawn deuh khan Sa a rilru in pe nghet tlat a, aa hrehawm pawh kha in hre phal mang lo a ni. A ni leh tian in vah vang lai tak tak ah chuan eng eng emaw tawn te pawh hi neiin ka ring a, aa eng emaw thawm danglam deuh aa han tawn ang chi te hi han hriat emaw khatiang ang chi han hmuh ang chi emaw i nei em? A, ropui rapthlak ang hi chu engmah sawi tur ka nei ve lo a, mi khu pasal tha tena a sawi hi a ngah an ngah thei lutuk a, ramhuai te hi chu awm ve tur an nia ka tia, thawm hriat chang chu awm ve tho ve, engemaw lunglian lutuk rawn lum a rawn thleng tur engmah a dal zo lo anga tih tur khawp a rawn ri te pawh hi awm ve tho a maw? Amah chu kei chu a turah a ngai ka nei a, hloh turah pawh ka ngai lo a. Chutiang te chu ka hre ve fo mai, tin han tawng nawk nawk an rawn thleng dawn emaw tih tur a thleng si lo, chutiang chi te. Heng te hi chu awm ve tur an ram alawm ka ti ve mai. Ram hnuai. Pathian thu pawn a sawi ram hnuai chu awm an awm alawm. Mak tura pawh ka ngai lo. Hei hi chu. Tam tak hianin an ram chuannaah hian an rawn hlau han tlan chhe haw ta mai mai te hi engemaw zatin awm ve hian ka hria a. Ka hlau lo ve hrim hrim a. Kum khat kangvar kan kal a kan nupain chu pawh chuan kan haw kawngah khanin kan ri te nen kan inkar kha chhengchhia chen deuh hi nia kawngkha khi ta tlangah kan hel a, tlang a hel lo hian kan sat tlang ila ka tia ka sat phei ri bur bur kha ni tla tep tawh a, ni tlak sa reng tawh a. Tih lai khanin kawrah khan rawn hram tak tak mai. Khami hram kha chu mak ka ti tun thleng hian hram dan kha ka zir thiam lo reng reng. Kan nu hian a hlau lutuk a, ka hma deuh kal khan a rawn let phei a, a vawi kan rawn hram khanin ka sat kha kan chawl a, chuan ka sat leh kha rawn bei leh a, a mak khawp mai ka inhram a tih dan kha ka zir thiam lo reng reng. Kan nu chuan Ka ke na lei a rap thei lo ka hlau chu ka kha te chi vek thei a nia. Ani chu a hlo awm dawn em ani chu chutiang a rawn hram hnek hnek mai sa hram pangngai ang ni se aw nangni chuan in in hre thang dawn ram sa hram ang ni se a in hre dawn e chumi sa chu ni chu in ti mai dawn a tiang ni lo kha chu a hlo awm dawn em ani hmeichhe tan ngat phei chuan chuan a thawm in hriam chu chu. Thawm a thawm dang chu hre lo a hram a ni mai kan kan in hnaih em a hla lo em a a hla lo a a thawm dang chu kan hre chu a ni leh sih lampang hi i chang ve tawh em chang miah lo sih hi aw chang ve tawh e chan te chu ka chang a mah chu ka chang a tam lo. Ka chan chhunah chuanin hnal chang a chang chhuak a maw? Sih chan hun atan hianin eng ang vel hi nge nangma hriat danah chang tam vak lo nangin thla a bial lai a tih ang chi ah hian eng ang hi nge nia i rin deuh i hriat? Kan veng sih nei dan hi Mi khaw sih anga hemi sih pui tak tlan hi ni ve lo maw? Lui kam atanga rawn hnam bing, hei lui kam sir atanga rawn hnam ang hi kan chan chu ni ve mai mai a. Mi khua chuan heti kan zawh kan zawh hian thlabial zan te, a mang zan te in a chhuak duh hle an ti a. Keini chan ve te chu chu lui kam atanga rawn hnam ang khan mai a, an tui in satliah deuh tih tur ang hi nia. Eh zingah te chhuak chan chu maw zingah a hma lo lutuk dar sarih bawr vel hi ni daih ang tin tlaiah tlai thim hmain ten a chhuak a maw zan chhuah te pawh chu an awm tho a kan chan loh laiah te pawh mahse kan va chan lai kha chuanin. Ka chan ve lai kha chuanin zing leh tlai chu ni zel a. Khaw dangah hianin ni e, sih pangngai tak tak hi nei tlat mai a. Aw, then chuanin zan dar sarih, dar ruk dar sarih te, dar kuah te, te an ti maw? Khaw dangah hi chuan. Heng lai chuanin sawi ang deuh chuan sih pangngai chiah ni lo vangin a chutiang han tia han sawi fak thei pawh a ni Tin, chiah lo a ni. sa hian chhuah hun bih hian lo nei hran vek a, sanghal pawh ni se, sakhi pawh ni se, kan khaw rama ro ro pawh zan tira chhuak chi in awm a, tlai chhuak chi in awm a, khawvar lama chhuak chi in awm hrim hrim. Nghalmal te pawh hi kan han chang a, Kei chu zan khat ka chan chuan an chhuah hun hi ka hriat nan ka hmang a, a zan leh chuan chan sual duh tun a ni tawh hleinem ka ti a maw? An chhuah hun kha a hriat ta vek a, khawvar lam a nih chuanin zan tir atanga chan duh tur a ni lo, a chhuah dawn velah zu thut mai tur ka tih hi ka thupui a ni chutiang chuan zan tir hei tlai chhuak lung lung te pawh a awm ve tho a, tlai atanga kan han chan a chhuak lo chu Dariat dar kua velah te an chhuak duh a, chutiang chuan ka ti fuh ve thei ang reng a, zan tira ka chan a a chhuah loh hi chuanin e mu hmak ang ka tia dar hnih velah te ka tho a, ka kap leh mai zel. Chutiang ti tur chuan pathil chik tak, a cheng vawng tak nih chu ngai ni chu. Tin, Sahnu hi engtika an hniak nge, a thar nge hlui tih hi thil hran thiam hi ngai ve a ni. E, zanina hnu ro ro pawh hi khawvar lama hnu nge zan tih lamah tih te, khatiang kha thliar hran thiam ve hi ngai em hnu hma atang te hian maw a neihna atang te hian zan khata an chhuak ro ro pawh hi chik peih hi ngai ve khawp mai. A nih chu. E, sa kha Hnai that tam a, i awh mai bak a i kap nasa a, hemi a ke pali nei lem lo phei chu sava entirnan vahrit kan tih te heng neuh neuh te phei chu ah i awk nasa dawn hle mai a. Awk nasa ve e uan thu hla chhuah Thla khat chhung lek pawh sawmriat te ka awk. Hei ram parva va rawng va hrit hi maw? Sawmriat sawmkua za hei ka za vel hi ka awk a, hman eng ka kam kum lo lampanga ka thei lo kum te khanin in sahdal kan lo kam ange ka ti a. Chu pawh chuan za chuang fe ka awk a, ka chanchin kha sawmkua velin ka hria. Thla khat chhung a ni chu chu. A va han turu em em ve le. Tiang hi tam vakin ka ring tlat lo. Khaw hrang hrangah pawh hian thla khat chhung vela chutiang awk chu maw? Sairi kherh, naupang laiin khan sairi kherh kan hmang thin a. Mizoramah hian kei ai perh tam in awm lo ang ka ti ve a si. Ka perh tla thei ve. Duh tawka ka duh tawka sairi kherh ka siam khan ka perh thelh ngai lo reng reng perhna tawk ang hi chuan hei hla lutuk ang chi ni lo maw perh kan perh na tawk ang vel angah hian. He a mi special tak chu lo ni ve deuh hrim hrim a ni. Van nih hi awm ve ni mahni thiam thil pawh ni lo hian hei thlah tu te atanga maw thlah kal zel atanga eh kan van neihna kawng hi ni ve a ni maithei. Tih hi awm ve tlat mai. Thiante nena ram parthang sahdal kan han kam ho ro ro pawh hi inkam kar thlakah pawh hianin ka thangah hian awk duh deuh bik tlat zel in mak ve lutuk. Chu e, thlahtute atanga chhawm chho zel, van neihna kal chho zel kha a ni ve tlat a nih chu. A ngaihnawm hlawm hle mai a kha. Nia, a sakah zat a chiah chiah te kha chu chhinchhiah lem lo chuan a harsa viau ang a, chumi ang vel chu nia nga han tih awm ang tal hi. Ka hre mai lo mak tak tak ka lo chhinchhiah lo reng reng a, ka chhui let thiam tawh bawk si lo maw? A mi khaw pasal tha te anga Kap tam lutuk ang chi chu kan ni lo lawm. Hei mi khua pasal tha zawng an kap neuh eng ti barin a inhan kawm ho ah hian zali zanga tih vel te heng hi chu mak ka ti ve khawp mai. Nia, a uak lampang te pawh hi an ni pawhin chhinchhiah dip dip ang em aw ka ti. Sanghal sum sawm, sum kua sum sawm kap te an awm nual zel hi ka hre mai a. An sanghal hi lian bik ngei mawni te ka ti. Amah chuan chin ka sawi ang khan ka thianpa in an sum ve a sum. ka sum kual ni daih mai a ti a, pate a nia sumte khaw khatah pawh sumte pawl an nia, khatiang kha chu ka chhiar ve lem lo a, a vantlang sum sum pangngai ve hi kan sawi dan kha ni ve a. A khaw danga mi te pawh hianin a sawi ang deuh chuan a sum lian a sum te ber sum tam ber te kha an lo sawi te pawh hi ni ve thei tho sum tho a nih ve vang khanin Aw saka te sa aw te chu a sum lian hi sum tir duh lo te an ti a maw? Thil awm thei ni ve tlat chu chu. A uak lampang hi an lo sawi dan chu ni ve deuh a niang. Tin nia tunhma thil pawh ni se Thil nihna chiah chiah sawi loh chu dawt sawi ah hian ka inchan tir kei chu dawt sawi hi ka tih ngai lo nia. Chuvang chuan kha tih lampang kha chu ka tih zawng a ni vak lo. Aw e a ngaihnawm hlawm hle mai a pawh ni sela tun tum atan chuanin a tawp lampang te pawh han hnaih chho ta mai langin a tul a nih leh a lehpek te pawh kan la kai chho zel ang a. An sawi chuanin vawi leh khatah hian hriat chhuah vek thei a ni lo va. Nia. A mut a han chen chhoh hianin a lo lang a lo indawt chho zut zel tawh mai a. A ni khawp mai, rilru a lo thi tawh maw? Ngaihtuahna khanin khan te kan lo ngaihtuah ngai tawh lo va. A ni khawp mai. Keimahni tawn hriat ngei ngei te pawh kha ngaihtuah leh fe lo chuan hriat chhuah loh. Thil te thil tam tak hei a awm ve a. E teh reng mai. Kei phei chu ka memory tha lo em em leh nghal a. E kha i la hre teuh mai a ngaihnawm hlawm khawp mai a. Umm a inkawmna hun tha tak mai min pe a ka lawm tak zet a ni. E lawm awm e. Umm.